tournament khelna do san bula suikhian u aron kala atum le beisei angin yon hmu tur a awm ta reng reng lo yon a zon kual ruai lai chuan tournament khelna do san atanga a chak lo zawk ron tla thla chu a hmuwa a chak zawk chu etekin stage a chuan a lawn chhowa chu jing yon a au kual tan ta mi te chuan chu jing yon hming bok soi chhuah ani mai chu a lar lo te reng nen mak an lo ti hle yon hmu tur a awm tak lowa chuan dawhsan atang an chuk le ria chuti lai chuan chu jing yon ngei mei chu ron thlengin anin hmachhawn taran mai le suikhian u chuan third stage of gathering spirit a kai tawh wanga ngam lo em ni ani a lo zawt ngal ral khat atang master yan chuan suikhian u talen nei that zia a lo soi ve meka miss yen ero chuan chu jing yon a hne a lo ring hau lo nine stages of temper body chau ni chunga ala chapo em zui chu master yang yan hian alo ngai thei hau lo mai yon chuan tournament chu alo be sei lok ang aya a ol sam don nia a hriat thu an soi chuaka suikhian u chuan a chapo na chu a hmu du thu nen a chet lak dan tur chu en tir turin alo chau ve ngal bok chang lem loin do san chung nunga chuan an lon chawa chu jing yon chu family zifeng city atanga local ani thu le tournament thleng tur hian ri tak chung alo nga to thu a au pui lo mai chuti lai chuan martial house zialan changfeng ziyang yonmeng martial house lampo an ron thlen ve nga la wangin mi pui te po an phur to hle participants te chu an loading khom thap to a tournament chu tan tak tak ani don ta tournament buat sei tu te po in an lo thlir thap to bok host ron chuakin tournament of 5 martial arts club chu officially ya tanani thule rules te puanzar ania tournament a hian mimal taka in huat na wanga in sual khapania cultivation level 8 le a aya sang tan tel thei ani bok host chuan cultivation level check nan stone an sim kwal te a mi pakhat chu level 5 chau ani ti mu chuani in an hnot chuak ngal mak mai le an hnung loka loading ve me chu jing yon chu level 9 ani ti alo hmuwa ma se level 9 chau chu elder te mit la tur chuan an hniam ve ma ni in alang in lama hong turin host chuan alo thuron mau mai yon chuan level chin tel thei ani lom li ti in alo chang tul ve maka chuti lai chuan tlangwal pakhat a hma a ron chuakin level 9 ma ni se level 8 chin tel thei ani thu in alo chan ve ngal bok chu pa hne na chuan lom thu an soya a hming chu Yuzian Feng ania thian thar a char ngal der Yuzian Feng thian te ron thlengin in mel hriat tirna an nei ngala meichia hi Blackwater City ami suikhi rau ni in mipa hi Lin Yi chuan Yantan City ami ani suikhi rau chuan a bengbula Yuzian Feng chu troublemaker an tiang chi kha ani awangin abula tam lo tur le ngai sang vak lo turin alo hil ru rawa chuti lai chuan suikhian u ron langin a u nau nu da bawa nula dang lo flat pui tuma aron pu ngal yon ero chuan chang lo kal san mai an tuma ma se a hnunga tang he competition a hian a chak zia a en tir tur thu in alo au zuya chuta Yuzian Feng chuan ron dang le in tournament chunga lo chuan in sual arem lo thu alo hil ve ngal suikhian u chuan ala du tok chuang lova ingwanga u nau nu du am zet hian hetiang mi hring lak lo hi mangai thei nge mo ani le tin a au nom na zui le bo yon do theina po in atlin tangang lo a power mang chuakin angun nam nen anin ma chon ta mak mai le chu jing yon chuan host mit mei a mu fu hlo mai amit mei vengin chu jing yon chu a in beng dai le ria ti chuan competition a tel thei tur chin suitability check tur ania chuta chuan uling sol weapon an ti chu thawhni nan check ani don ani level 5 chin chunglam te chau tel theia puan an ni bokang
mi sian chuan master yang yen he na tun tum tournament hi engwanga suitability check strict ta nge anni alo zota Soul Weapon willing to mimal tinten innate ability kan nei ang deuh hi ania suitability sang te chu martial arts power le Soul Weapon san zonga te ani mitam tak te chu suitability te sa hian an tla a lin i chuan chu Soul Weapon level 3 le cultivation achievement level 12 ni in suitability level 5 alo phak hlok mai Yuzian Feng chu Soul Weapon level 4 le cultivating achievement 11 ni in atlinga Sui Kirao po Soul Weapon level 4 le cultivating achievement 11 ni in suitability level 6 alo thu phak ve bok chu suitability level thing sang ber alani he Sui Kianu chuan a han check ve le a Soul Weapon level 4 cultivating achievement 13 ni in suitability level 7 aron ni tador mai le mi te chuan chu tiang khopa pui chu makan ti in host po in tuntum champion ani thu aron hril ngal chu ti lai vek chuan master yang yan chuan Sui Khian u chu a martial arts club lama lak lu tlak ni in a hria ma se master gu chuan yon meng martial arts club lama an than to thu alo soi ve bok Sui Khian u chu yon hne na vakalin tun rau na champion mek ani thu chapo zetin avarila yon po a check hun a thleng ve ta Assault Weapon chu level 1 ni in cultivation level 9 alo ni reng mai mi ke chuan chu tiang leka hiam aron tel ve chu mak an ti hle master yang yan phei chuan test masa zoka khan tlak tir hial tlak ni in alo hria yon chuan a han try le a maktak main a level chu suitability te na machine in a hmu theilo khopa sang aron ni tlat mai mi te chuan makti takin an thlir thupa an test na khol meu po in atlin lo ani taber martial house grandmaster pakhat soidan chuan Soul Weapon level 1 chau mani se relevance level asang ma chu tiang power ro pui tak nei chu khovela po hian an tam lo hle yon a champion ta ka wangin Sui Khian u chuan alo ngai thiam lo ve hle bo a thian te ho ero chuan an lo fak liam thung voina tan test chu du tok ri tur ani thu host chuan aron puanga participant zathum chuang zinga mi somruk pali te chau tlinga puan an ni bok zan lama dinner ei turan kallai chuan mi tu ti hiat lo hian aron etek thut mai ani dil sron thlok chak tak chu yan ji gua chuan alo man hlawa aron etek tu po chu atlan bo ve ngal mai bok in chung lama an valu chuan miss ian te po an lo om ve a miss ian hian vapan hnai an tuma ma se master yang ian chuan pan hnai ri lo turin alo dang ve thung atuka competition chu chun zom le ania tun tuma chuan in sual na tak nei ani to don ani grandmaster te chuan tran tura thu an pek rualin host chuan in sual na tak nei to tur ani thu aron puang ngal weapon an ken sa bak pon lam thil engma man oi ani don lova achak lo te piang chu eliminate an ni bokang random hanga in sual tur thlan an ni anga in sual na an che dana zirin master te chuan martial club balut tur an lo thlang don ani random picker machine chu an han o na number ron lang pahni te chu in sualin reilo te a zo ani ngal Yuzian Feng in sual hun alo thlenga a sual pui pa chu beilet lo in alo in veng zela a opponent pa chu a chaw man der to ron beile tura che ta chhuwa lai chuan spirit assault mangin alo in veng le a chem te chu atum pui pa ngonga atin taran mai te chuan hena changta ani lin i chuan po in sualna a hena changa Sui Khirao po in atum pui pa chu ol sam takin alo hne ve bo chu ti lai chuan Sui Khian u phei chuan a in sual pui nu chu ol sam le zuala hnein a in sual pui nu chu ata let ring chunga a ke an hata chak zo ka puan ani ve ta ani choosing yon in sual hun alo in her chuaka a opponent pa chu mi powerful tak ni in a ki pen zong ringota po lir hing ang main a hing dur tur thei chibei anin buk lai te chuan a thian te poin an lo hlau thon puin an lo mang ang man hle
chupa chu a power a chak ema wangin yon chuan beipo a beilet ve man meu lo thunder move nen meu po anin beina lakata alo in son man ve tok ani enge mo chen anin sual nu in hun rem chang anei ve ta lau mai le a lightning power chak takin a be tanta opponent pa po in thei top chuin alo in veng ve a chu tiang power chak zet chu in veng zo lo in yon chu chak zo ka puan ania chu tiang ma power ro pui chu grandmaster te po ati ri hai hle competition a chuan nine frost palace lama tang khin liu po alo tel ve hi lo ni in ani po in he na alo chang ve a chumin hu chuan longness chuan he na chang le in ani hi poison power nei ania adot le ne na chang tu liu jiang fu chuan yon hne na final match a alo nga tur thu alo hil mia mai yon chuan a thian pa hlau thong set hne na chuan opponent power chaka piang te chu in sual pui tur a than ber ten ni thu konfi tak chungin alo hil zuya yon chu a zonin mitam tak anin sual tir tatlat mai anin sual na pianga power chi sang mangin lena achang chho zela a thian te meu point competition battlefield in ma chon chu an hu phur to hle atopa host chuan top 8 list aron tar chuaka chung mi te chu one by one thawa in sual tur an lani don ani